Ole ama sain ka channel min lo thlir sak thin tu te in van chi bai rak ule tun tu ma hian in theme chung chang kan sei don ani phone a theme kan thak hian in theme theme kan thak ta chuan in heta ka thai bi ra hian in my page ti a hnuai lam landing kila hian in my page ti oma ta hian klikila ta hian in heta hian in icon a hian han lut tele hei ti hian in apps lan dan tur ho ve ha kan du danin kan thlang theya chuan in lock style te hi kan thak theya kan du danin chuan a phone te ring ton te wallpaper theme tiang hi kan thak kwal theya ni khami kan theme man lai a khanin icon om dan tin ang vek lo ta khanin ta hin kan thak kwal theya chun heng hi nawa chun ahmasa kan download to ho sa anita a theme kan download sa ho khami kha kan download ta chuanin icon hi kan du danin kan thak theya ni om zia chuanin phami hi phone hi hemi theme hi lo mang don taila icon om dan tu chu khun tiang khwan ta masa hemi theme hi kan du boxia icon khu om dan khu kan du lo ani chuanin my page cha han lu tila icon app so om dan tu lang dan tu ve kha ti hian kan thlang mai thei don ani chu mai ba ka chuanin phone unlock phone kan han lock ta kan han met thima khata khanin phone lock a khan khami wallpaper tu kha ta hian ala thlan theya chuanin a phone hi a thlan thei boka phone chu kan phone a thil in zia dan tur a style khani per mai ne chu han tiang khani ta chuanin ringtone te pawh ma lock style chuan wallpaper oma theme chu kan install hmar kan lo install to ho kha ani ole ka te zong kha nia he ka channel hi khong ai taka min lo like sharing min lo subscribe sak ve don nia